Tlangnuam Presbyterian Kohhran buatsaih Rawngbawlna zirna le eizawnna kalkapui thiam tihchhuah manga tihchhuah na huna hian thlir tu te kan lawm cheuin chibai kan buk a cheu he hun hi hlok taka kan hman thei nan pathian hnen a intlan na hun kan hmang anga chumi zaw chuan malzai kan ngai thla ang he hun kai hruai tu hi zoram thanga kani Pathian thu thiang lim ilo ngai thlang u Timothy le khathon pahni na bungli changa nang ero chu engkima phim khurla sheom tuarla chanchin chachil tulam na thokla irong bo na kha hlen ro athu kan chhar telal pan kan zatan mal min som sakro se thian ma kunin ilo chong cha eng u olalpa kan pathian du takmin mangai tu lalpa hun chale hun lom om min pe ka wangin inhena lom thu kan ron shil che a tun huna hian lalpa keini Tlangnuam Presbyterian Kohhran te chuan talk show hun kan mangdon ani a he hun hi abul achanga atop thlengin min kai shwaila irong kan bol na konga mason na chatak kan chhar theina turle lok taka kan man theina tura mal min som sak turin laliswa Krista mingin lom thu soi chungin inhena kan ron dil che lalpa nang lo tung kanei kamang an le rit phur các hen na kalom na le lim na Kathin lung ril mu phai ve tu ka chan chin hi ziak do nila itel ve zong ti ka du
filal rin sangi le hebalal ngam siami te chunga lom thu kan soya hun to pa hian sindi lal than pui zai turin kan pe sei le don ani ti ho na hun pang tur te hanin mel ria tirila a thome ka dinglam atang hian han chan ta ila ke wa min nai ber tu hi pu wanal soma puma soma ania ani hi central gate gps roi tu ni thin nin mizo zai pola te telin saprom kan ti us te canada te zuk phang to kha ania eizawnna ko a chuan tuna college ha zir tir tu ni mek ani adot le ami hi pu david zonun moya ania ani hi bd zir zo to ania thalai shwai tu rei tak rongbawlna na chelin a thoka tuna hian eizawnna a chuan sumdong ani kapia berami hi pu david lalchhuanoma ania ani hi tuna central gate gp a hruai tu ni in eizawnna konga chuan zirtir tu ani ka veilam a hian han pheile taila min hnai ber tu hi pilal than pari ania pi pari ani ani hi hun rei tak solkhar a officer na thokin oma pension to tuna hian a rongbawlna kong sanga hmashwai tu ania kausan meichhia ate yma ate tiang hian hruai tu na tel reng ani pipari veilama thu hi upa sang lian thanga upa sanga ania ani hi chu in hmel hria tir hran pa po angai lo hialang ti tur ani zai thiam lapho thiam rimoi tum thiam ania revival speaker te niin rongbol tu ani usal lian thanga pulami hi pu zong ming thanga ania puma puya ani po hi rongbol tu niin mizoram po na hun rei tak rongbol na thokin awama tuna hian a pension to na chungin a zoram chung le zoram po na te rongbólin ala fe chuak reng ani kasir berami hi pu laltan puya pu tran tea ania ani hi thalai hruai tu hlum tak niin mizo zai pola te telin us canada te zuk phang to ania eizawnna konga chuan college principal te niin tuna hian sarkar department higher and technical a mo phurna poimo tak chelin awm mek ani kha kanin mel hriat tirna ani tamai se kan ti ho na thupui rongbawlna zirna le eizawnna kal kopui thiam ti hi thupui poimo tak mai ania mimal le chung kwaram le hnam ngong ni hialin alang ani khovel maso na wangin tuk thuan ei hunte zanria kil hunte danglama tuk thuan le zanria kil huna na tho zo thei te po alo danglam ta a eizawnna te mut hunte hun bivon dan te alo danglam ta thiam na sang zela hian zirlai no pang beratangin zirna in min hnu ka thiam na le fin na pung zel donga nei tur chuan hun bivon po alo har satani heti rol hianin mi chi sang tan zau zo ka kong ka hong turin ko shan le noi pol sang te chet vel na lo pung ve poka zirna le eizawnna ne na kal ko pui thiam lo chuan mi mal le chung ko tan chiat na thlen thei ani hialang chu wangin rongbawlna ti chelo turin zirna engtin nge kan kal puyang zirna le eizawnna te hi rongbawlna ti thronop lo turin engtin nge kan kal puyang ti te hi kanin zo kan ngai to poimo hle ani hei kan soi ho tu chhop chhuwa hi mimala zona te aron kal anga chumin kara chuan soi bel tu kan nei pon kan soi zel thei tura ngai ta ila kan thu pui hian mizoram chunga hu ho rongbawlna kohhran chunga kan rongbawlna kan kal pui dan tele mimal nun chung chang atin zol te ber don ani tin soi ho tu thu pui chu hei soi ang khan zonang zong ten kanon chet chho don ani a ma sain heng chong kam rongbawlna
zirna eizawnna tihi hriat fiam masak han pum masaila a thawme masaberin upasang lian thanga upasanga hi kan zot anga soifia dan song a om thei in ari loma mase pathian tan le ko shana rongbawlna tihi enge ni om zian niang zonang zong chuan han da taila rongbawlna chu enge ni rongbawlna emo rongbawl tu thaw tur leimu enge ni ti kha zonanga min han chan sak tura kan tu chu ani le Rawngbawlna antihi Christian te sing achon alar le a Rawngbawlna antihi chuanin atlang puyin pathian du zong na thona pathian du zong thil ti na pathian du anga mani du dan ni mai lova pathian du anga na tho tin pathian khongai na le chandam na changtu in a chandam tu pathian ta na a tho let ve na le a in pek let ve le na kha Rawngbawlna kan han ti tlang pu hi chu ani in alanga sam zana sang nia khan he thuwe ro hi chu kan mutelani lom chungin lalpa Rawngbawl ula ti gan muwa te hi Rawngbawl tu nuna chuan a betlat turania lo be sei lovang lo mana be sei lovang ma se tu ti chung chuan a bol sak pathian chunga alomin tin chu atho chua pathian ta na atho na chuan lom na ani zelanga tin alma kha lom chunga chu pathian na thok tur ani na chu Rawngbawlna in aken til poimo tak te zinga mi ni hian alanga tin chu mai chu nin alang lova hemi tak sathila tangkasum le pai le khovel thila lom man ro pui le hlok na ang chi kha pathian Rawngbawlna kan ti hi chuan Rawngbawl tu in chu ta chuan ve sei nei ve lem lowani a be sei na kha ain nga na ani lova so wang chuan tirku Poland Korin thon khat bung ko chang som pariata pe chuan heteng thu hi asoya kalom man chu enge ni le chanchin tha kathu nei na chu ka man zo lo nan atiani chanchin tha ka silin hlo lova chanchin tharong ka bol thei hi ani hlo lova chanchin tharong ka bol thei hi chu ka lom man ani ti chu wang chu Rawngbawlna hi chuan in hlo faril ru apu ve lova khalaya khan pathian tana ain pek pum hlum na akha achiang le in alangani tunlai khovel a pe he chuanin he hi kan mamu le in ka ria zanina kan thu puisoi ho bulhan tan nana po hianin Rawngbawl tu te hian tunlai a po hian pathian rong kanan bol hianin hlok na u ma Rawngbawl tak sathil le ti sathila hlok na u ma Rawngbawl te hi aom theyangem chu tiang ang chu kan chunga hian athleng theyangem tu tiang ril ru pu chuan rong hi kan bolangem ti te kha ngai tu tham tak omin ka sia a beng war thla khop mai soi bel du nei po kan mai theya ma se kan kal tlang phot rianga soi na hun kha alon don ani puma so mai han zo kan wa he kan thu pui a hian thil pathum poi mo tak tak oma Rawngbawlna zirna eizawnna ti nia zirna chungchang puma so mai han zo kan wa zirna kan ti hian ni tin sikul kaite zirna in sang college le university a zirte degree te neya sarkar noya tho emo sum hlo chhuah na tura na zong thei tura thalai te cher heng te hi ril ruwa lang lian ta zirna ti tong kam hian heng te hi a ko chu ani mai ti kha min han chan sak punje khang isoi zong kha zirna chuan huam vet maya amai ro chu atong bulama chuan zirna kan han ti hian lachuak tina ani deuh ber maya i mishinga hian pathian in
theina le thiam na sang min pek te hai chuaka tipunga mania lungoina nei theina kong hongin thimata enga min hruai chuak tu ani zirna chu tin chongkam dam devin han soila a thaber la chuaka a omzia hria thi zirna tumbul pui ber chu ati theiome a toy zongin kongeng kima masona min thlen tu po ati theianga tin top chin nomlo piana changa thi thlenga zirtur kan ni chu zirna in a ko tum toite kan soi thei chu ne ma se khati khat ngot ka chuan a chiang lo devin ka hria kan soi zau lokonga I aban lian tak pali hi UNESCO in a buatsaih a ruah hmana chu ta chuan pakhatna chuanin learning to know antia I zirna ban pali jinga ban pakhat poimo ber ma UNESCO in a buatsaih chu learning to know ania chu an soya tum ber chu an thil hria thian a om zia man tur le a tum hre tura hria thiam tak nitin thil kan hria chumi chu om zia hria a tum hre tura hria thiam tin panina chun learning to do ania chu kan hria na khol le kan thiam na don chuan tikhan thil kan hria chu kan hria na khol le kan thiam na don na chuan a taka thil ti thei turin mi a buatsaih ni adot le chuan learning to be anti le chu zirna hianin midang de mi siam hi atumani lova keimani a azirtua khanin kan poimo ziale mani ni na nga thale duom taka min cherchu atumani tina topera chunin learning to live together antia mishing chu inrem taka lungrual taka I pathian na poina min siam dana nia cheng ho tura min siam ania tun laya in dote I in hir ho te eng ma oma khatiang kha in ngei long te om thina khatiang kara khanin zirna mang hian in rualrem takle inrem taka in ngei taka cheng ho thei tura mi buatsaih kha I zirna in ngana tum poimo ber pakhat ani chu atum chu ne tin aban ta chun nia zirna hian tum sang tam tak anaya ki mi sang in atum hi an soya zaina kan han soi turbi ki chu Indian Education Commission hovina an soi deuh bi ania pakhatna chuan khole tui tha ni tura zirlai te buatsaih te hruai tu tha ni tura cherchhuah te eizawnna kong tha le hlok dap chhuah pui te kongeng kima mihring mi ze cher puitlin te nunin nomzia anei ti zirtir hengte poimo khop maya nunin nomzia anei ani ti zirtir te tin namin pum khatna I thlen tura malak te tin vantlanga hianin kan ngai hlut zong tharau ram le ngai tuana thanei tura I ngai hlut tur dik tak mi hriat tir kha zirna tum chu ni chu atlang pui chu nia atlipnan toite akan soi duero chu zirna ti le lekha kan han zira ti zirna kan han soi hianin I inherem tak mai om chu kan pathian thu hi ni pathian thu le zirna hi ai nerem me maya chu kan kal ko pui thiam chuanin ma kan son don ngala chumi pialama chuan lali chua point I khovela len laya Rawngbawlna kong sang pathum poimo deuh thu hril ti dam le zirtir ani ti tekha kan hria I chuamin zirtir zong hi zir chiang ila kan soitak zirnom zia ne na ain mil zia te atum le ain nga na ban ten en khan kan hra chiang in masona tam tak min thei nge yang abeng warthak le mai han soi bel du kan nei pon play zoom frap dai la eizawnna chungchanga hian pu devida ngai dan hi hriat acha komin sia hei helaya ti ho tu lo thu ziga hian David ti ming pu pani kan oma keima nei zok tuna ka zo tur hi pu devida anianga apia permi hi kan ke ti bi hruai tu hi pu chhuana ma kan ti thung kon ani pu devida ngai dan kan zot ve thuang hei tunlai hianin sum hlo chuak tho si khatianga na thoka thalai emo in hloa ni tin chuak ma se eizawnna ang tura soi ni lem lo hi kan pung tol hian a hriata ai hlo ve mai na tak pol thok lo te kan ti ang loi sia khatiang kha
tun laia kan tong kam man dan te ni chu wang chuan mishingin na tho chu eizawnna tia soi thei chin hi ngen eizawnna chu enge ni tila hi I thlir dan I ngai dan kha min han sin te le nge eizawnna han ti chu mihring dam ko chuna ta na kan mo ei le in sil le fe chen in kan mu theina van tlang ke mani le kan chung te pona kan munge a anrin chu min pe thei tur ta kan to hi eizawnna ne dewin ka ria India kan India Prime Minister in asoi roti kapra or mahan makan ati fo thin kha ani ka sia hemi hi ke mani le kan chung te le ke mani ngat te kan mu theina tur na kan tho hi ning ka sia chuan ai lo male kan an ti su sarkar na hi ala thoklowa midang mo ala lo male amma chu ko chom tak ala lo phalo kan ti na ni dewin ka sia ole rilk ruwa lo lang chu chung ko chom na chin hi nge ni ang ti te eizawnna ko wa tin min ama kha lo in phusuk thei chuan kha eizawnna ni ve thoem ti te kha ngai to na chuan lo om nga la amai ro chu kha kan soi zui lo wanga hei Rawngbawlna zirna le eizawnna om zia chu kha fia takin kan han theta thil in koprem tur amai ro chu enge wo wanga in koprem lo buai thei kha awma mimal nun le hu ho chen na te hian in siam rem ngai chang om fo ti alang tereng maya hem engpo ni se Rawngbawlna bi khi in soi zui lok don ni la puma puya hi kan zot masaber anga ani atang hian han tran ta ila hei Mizorama hu ho Rawngbawlna kan an ti chu ko shan waya Rawngbawlna sang mimal anga va pen na ni lo a committee ang zonga rela a ho va chet ang chi kha hey nu polte ba polte thalai polte khang kha ho Rawngbawlna han ti tai la Mizoram kan kalpui dan intunan in home sum tuak ti te in tlo ton heng hi thatok itiam tin thatlo na lai te polo nei theya kan chet na sang zinga hian mo chu min han sil te che kami kan soi ma in ni chena pu devita soi roti kapra or makan kha ron tia kha roti chu changania kapra chu sille fen makan chu chena in ti kha India ro se wang khan ka ro soi fialo kan ikhalai kha o dia hi Kohhran a hu ho wanga kan Rawngbawlna hi apoimo mai piala ma hian a hlo kan ni Mizoram anga hian chu atakin kan hotheya hei India ram Kohhran thang ate hianin khati zonga an kalup tuk lo wang hianin kal sualte an tom pha mai ba ka Kohhran pon lungrol tak theilowa achan chu a hu ho thil kan tia wang hian mi pani khatina ti ai chon a hu ho ro re lemo a Kohhran kan kalpui mo hianin thil ti sual te hi alo om lo deu tlang puya amaro chu India ka swen khan India ram Kohhran thang India ram pon dilo India ram pon ate po kan han wa vengla te po hian kan hu fo maya Kohhran chak deu thin tun ma chak mai thin tuna omjene vakta lo hian tam ani chumi chu chenga chan kan ti chuan Kohhran nanga a hu ho rongan bol lo wang hian chu an tuara tin Kohhran te po tam tak tuna phe chuan yang hu tu rom lo te po tam mai India ram chunga te po South India te po ne North India te po Mizoram Kohhran chu kan wan le na chulai chu a hu ho kan Rawngbawlna hi ni chu wangin hi a lo khop maya Kohhran po ti chaka eizawnna iron zong khanin nu ho ten lo umta Kohhran mechia te mayang thalai te tin tenge pa ho te ponianga kha Rawngbawlna kha omjane tak le poimo tak ani amaro chu a thavek kan ti rol khan klema ngai tu achian de ule ka klema han siam that ngai te hi chom ve mo ti kharil ro chon oma chulai chon entinan a hu ho Rawngbawlna re nga chonin enge kan Rawngbawlna area kha azim ve theitla tani thalai te po thalai Rawngbawlna te po thalai Rawngbawlna bi ka khan a mihring kha
hun rei ta kha angai reng kha ni ve theita me chia lama pon ni thowanga tin pawala pon nga a ko thlang pon ani anga ko than sunga mi tang kai tak cher thei emo man tang kai thei tam tak anom lai khan enge angai le ngai kan omrei lu tu khan e thil hi kan ngai to na po he lo ngai ta ngai to na thar te hi enge alo om har big thin ta chu chuanin achak turangin achak lo ve thei tak me ni ti kha enge athalo lam chu ni chia lo anga amar chu tlema than hem ngai ma kan lak na tur lam khaw me mo ti kha kari lo chon omani a beng war sa khop ngai helam kan hoi ti sa putan te a kan zo zui le anga Kohhran le nuaya pol anga ho Rawngbawlna hi Rawngbawlna kan ti per tur chu ni tin soi te la ipom zong ni pathian Rawngbawlna hi mi mal le Kohhrana kan tel a Rawngbawln tu kan ni nain ramri kham chu har savil don ta khalai khan en tin nge ramri kham dan omem a Rawngbawlna lai taka kha pom boka pom lo bok te han ti chin tai la a chan chu mi mal Rawngbawlna hi Kohhran he kan soi tam lo ang renga Kohhran huang chu atanga thlir chuan Kohhran Rawngbawlna hi ni vek maya amor chu e chi na khan upasanga khan Rawngbawlna chung chang thu aron soi fia na khan e karil ro lo lang ve me chu pathian hian Rawngbawln turin ko aneya a hu ho va chan hum thei pon ni lowa mimala chana nga ya kha Rawngbawlna kha ministry a khan e a hu ho va in chi thei pon ni lowa e ke ma ni thwa ko kan ni ti lai te kha ke ma chuan a tho dan chuan chu wang chuan in e a hu ho Rawngbawlna hi Kohhrana kan chet velna ani te mewa ma se e ani ber lem lo ni ti ta kan ti chin photanga e Kohhran hi chu Rawngbawln tura mimal kan va in train na hmun ani ti zong ten kan soi chen ai ngai dan ni ve mo chu wang chuan e Rawngbawln tur in tuai hriam na in training na hmun ani a Rawngbawlna hmun kha chu Kohhran chung ama biak in hung chung gate chung ni lovin gate pon ka chhuah chi atang khan kan chhuah chi atang hian Rawngbawlna chu en trana chuan a mission field chu ka Rawngbawlna hmun tur chu Kohhrana biak in chunga ni lovin ber lovin kan ti zok nge e nol kan tol ran pa chuang lowa soi war de upi kan ei wang ania kan mission field chu kan na thona ka le khazirna sikul ka college kalna a kholaya in then om khoven na chu ka ngai tu na chun alian khop maya amor chu e khami chem nung tu le khami a om tir tu chu Kohhran a hu ho Rawngbawlna ani loi sia ni ti lai te kha ka soi thiam dan chu ni soi bel du kan omem lem lo chuanin upasanga i kan zot le tua Rawngbawlna kai hoi thong khotlang Rawngbawlna ti chuan wai me mhep le khotlang ho pol dang te po ril ruwa tin zon tai la khotlang Rawngbawlna hi pathian Rawngbawlna aniam he zona tho hi putivita lo in ring sila a thaw me usanga lo soma khotlang Rawngbawlna hi pathian Rawngbawlna aniam ti kha ne chan dan chi sang de po om thei thowin kan ringa amar chu ke kapum vedana chuan khotlang akan Rawngbawlna heng abik takin NGO te po alo oma YMA te alo oma tin MHEP te po oma tin dang te po omang khang anga kan tho hona akha ani na taka chuan khotlang that na tur kan khotlang te tile vantlang mi puite that na tur le chen hona atana mi thil tha ne kan riat te kan han ti na hmun akha ani a to ta chuanin khotlang mi puiten thatlan na tura kan tho na a hi pathian du zong ani ti kha ka pom dan ani chu apoi mo ko pin ka fia chu chuanin khang Rawngbawlna kan an ti ni ani china kan an ngai thak anga biakin chung mai ni lo enge ni khang mun
คนไล่แต่ปนยังคอยไล่ปอไว้แม่อัง MHP อังMUP อังแต่ปนยังข้างซงอะค่ะปะเทียนรงกันบอลหงนะอันนี้เฟกกันง่ายมาเซกูขันกันง่ายปุ้ยหมอลงตูรนี่กันตีนันนี่ละวินข้างอังซงขรงบอลนะอันนี้รัวลินกูขันอังกันรงบอลหงนะโรฮิจูกริลรัวฮิจวนเริ่มจนกระดาษสังอันที่ไม่ยังปุ้ยหมอสวลเดวินกันเรียจุเมนี่ฟังจนอัดดังข้ากันจุกดาเทียมตูรกันตีนันวังละวะอาเจียงเร่งไปพูดถึงวิตากันสอนลงอะไรใส่เป็นทุยเนียมตาขันคริสเตียนกันเนี่ยคริสเตียนเต้นกันตีตัวเบิร์ตจุอิสวนหงจุยเนี่ยอิสวนเขาเวลาอมลายะอาตีตัวไงเพิ่มเบิร์ตจุชันดำนานี่อาตตาจนมีดังจันปุยจาริตีขอร์ปันหิในจวนประคัดมีดังเปโรเซตีนี่จุมีจุนุนปุยเซลตัวคริสเตียนเต้กันเนี่ยจุมีที่โลติ้งตัวระขดลากNGO อ่ะที่กันดินมังอันนี้จนลงบอลด้านที่เตะไม่อมไม่อามาตัวจุอิสวนพอเอ็นเลมลว่ากันกัลอันนี้จวนรงบอลนะคะอัทิ้งฉันโลปะเทียนตานอิสวาเชมีโลปะเทียนรงปอริงโลปนมีดังอันจันปุยเทโตมาเซคริสเตียนกันนี้จวนมีดังชันดำนาชัวยามีดังจันปุยนะอิสวนเจริตียังไงปุยมังอ่ะจุกันง่ายปุยมัวจุมีที่เราทิ้งตัวมันรัวNGOกันมังอันนี้จวนรงบอลแล้วจุนี่เตะไม่อมไม่มาเซจุมีด่าปุยมัวมีโตโลว่าทิลดังได้กันด่าปุยมัวจนรงบอลนั่นนี่โตโลเจียงครบเหมือนปุ๊มาปุยอ่ะโอ้ขนาดขั้นเอาสวยมินิขัดนี่มินิขัดโป้ง่ายดวงโรงบอลนะกันสวยอาคานินเนี่ยกันเป็นดูเล็กกัจจุริงตูเต็นและลิสัวกันรินนะกันพูลันนะขรงบอลนะอันนี้ก็ง่ายกี่จุ่มยมเสียจุและลิสัวมิงตีโรปุยนันตีขาโรงบอลเนี่ยนะโกจุนินก็เรียจุริงตูเตจิงอ่ะมโกขันห่วงช่วงอ่ะปนิเทียถึงริงลงไม่เตจิงอ่ะปนิเทียนี่ข้ารงบอลละค่ะจุเมเนวังจนรงบอลละกันติขานริงตูเตรงบอลละมโกขันรงบอลละกันติเฮียนอโกเบลจุละลิสัวเราปุยมละลิสัวมิงข้าเราปุยดอนเอ็มติขาขลายข้าริลโรงเสละละลิสัวมิงเราปุยดอนลงข้าจนินปะเทียนรงบอลละมโกขันนั่งรงบอลละข้าจุอโกเจ้าลงไม่เทติขาเกมามีบังไงดานะทิลชติสัตย์เลี้ยงข้าจูเนี่ยทิลสัตข้าสุดท้ายจุดนักกีฬากันละชัดเลยโดนนี่ปีปารีที่หันจอกันตัวเฮ้ยผู้เขาลงบอลนะเฮียนนู่เขาบอลตีเราให้จวนมาลังนั่ตัวรถนะหันเสียมาเกหันเป็นตู้เตะตากปุยนมีป่าอันนี้เรื่องตากปุยอ่ะฉันเห็นง่ายแต่ก็มีป่าเต้นรถนะเสียมาอันลากนะฮีมีเชตันอารมณ์ฮาร์ซาอินบอยทักอารมณ์เทียจุ่มอังฮาร์สัตนาจูอมินดิเชมดีไลค่ะอีกันจอดเจนี่อมจังแต่จูอมเบทว่าเอ็นตีนันนูแต่จูอินซุงคุรเอ็นกอลตูกันนี่ฟาเตกันหมอพูร์นาเอามาจูบากะอันนี้ตินสกุลซิรนัตเตอันโฮมวอกเตเอ็งกิมปาติไอซอนกันลงไงสักเดือเงี้ยจูวังจวนขตาอีรองบอลเอาหัวรองบอลนัดตีอาคารอินซุงคุรเอ็นกอลเนนฟาเตเอ็นกอลเนนจวนวัติวักค่ะอีอารมเลี้ยมเราพินเราหาสบกเองหมดเจนะจวนตีเทจังจอมเตลุหลังอามารอจูอันน่ะจงจวนอติเทเราเนียงโอติข้ากังไอดันจวนเดียวกันนี้สวยเบลดูในกันน้องแม่ที่พ่อเฮียนเชียดฮาร์สัตนะอารมณ์มันนี่ปนมีพลังพิจวนกันเชียดปุยฟักลงที่จูเชียดเร่งไปอันนี้เละผู้สวนออกมาหันจอดตายละชลายช่วยตู้อินเดียงินชลายเตะริลรัวตินจอนจุงินจอนนี้มินหันชานสักตาละผู้หูรองบอลนะเปียละมามีมัลอังรองบอลนะกันปุยเฮียนอมชีเนมตินชลายเตะรองบอลนะเฮียนเองไงปุยหมดตัวนี่ไอ้เขียตั้มตะกอมเทียปันนี้ขัดเล็กมินหันชิลตะเจเดี๋ยวฮิชลายรองบอลนะฮิผู้หูรองบอลละอันนี้เดี๋ยวเราอันบ่เอรอจิมีมัลอังกฤษเล่นชัวง่ายทิลเอรอเอามันนี่จุดที่รัวจวน
mi mau chan hem ngai nuat tu ka wanga chalai pol kalpela rong bol te poi nom fe thina ni chu e ro fil khurangai akai suai tu avel him tu kalpela rong bol na chi hi a him to lo thina chulai ro chu kan fil khurangai pathian ko mai na za ta tu na e ro chuan ram pum huwa pangin han seila mi mau rong bol na wanga a hu hovi na kan to na e ro chu kan na dei lu ga ria a amba ro chu hun chen khata e ro chuan alo om po ni thei a hu ho e ro chuan kan to lo ni ga ria a ti chuan zo na pangi na ngai poi mo zual ni khang ka ria a o nia ngai poi mo chu atam ya aba ro chu pathum han sei don teila pakhat na chuan rong bol chan kan ria chian nga ya ni tin apani na chuan chalai pol ina athil tum he hi kan chian nga thop mai atum kan ria lo chuan rong bol na chel duai thei ni tin apathum na chuan mangai na rong bol hi hi ni mi in a rong bol pui te hi pathian in ama ang thova du taka asiama ni ti a ria chian na chu mangai na thin lu ma chang rong bol chuan in pum khat na tho ho na tha asiama rong bol na ning le duang chu lai chuan an lu thi na ni kha kan sei du lai chu ni chu pathum Pe var thla khop mai ei pu David a hi kan zot le wa rong bol tu ril ru put mang tu hi tha le dik om tu ra ngai tai la chu tiang ril ru chu eng tin nge I sei fiang I zirna train mo I ton shia ta train mo eizawnna hi eng tin mo min an chan sak ta che nè hắn ăn này không mẹ thì do nhân sang tay là chang kan rong bol pui te le mi dang hi mi sing ang en tur ani in te kan ti chuan mi sing chu tu nge pathia siam ani pathia in a chat I em ve khan ni mi dang kha amangai em ve kan ni kha chalo te kan lo te sual te kan lo te pathia in chat te kan chalo kan lo te amangai te kan lo mangai lo ti da so mi sing ti a thu gu du ka christian na trai I taksa tharau ril ru te le ka chu pathia in mi sing a en ang hin in ila rong bol ho na te le dun ho sim sima he leilung hi lu khat turi min tia lu khat chuan in hotak in do reng chot kan lu khat zo lo kai that zo mai do ni in chumi wa chot om dan tu phum min silani kha zom tu rani chumi chu bible in mishing pathe mishing a tengin in enila I rong bol na le dun ho na te tun a hian ma ka so thei ka ring Beng var thak le mai an sei bel du nei po kan om mai the ya ama ro chu thu da kan kal zelanga tin nakina po atop lama te po kha la ya kan soi to kha tia han soi non tu kan om pon kha hun pom tu ra ngai tai la kan thu puya lung thu pakhat na rong bol la chung chang kan han soi ho ta a dot le eizawnna lama lo lu zirna lama lo tai la khovel chang kan na le son nei nei min lu chil lo thei lo wa thiam na le fin na a hlu tuala pian pui fin na ba ka zir thiam na lo pui mo ta chu wang chuan din kho chhuanan thiam na le zir na hi thapui thoa pe alo ngai ta ril ru zong pek alo ngai ta ani hemi chung changa hian puma som hi kan zot le anga ei puma som thiam na le zirna san rualin le khazir dan phung te po hi alo dang lam ta kum khada voi khat exam te kha kum tu la ya chon voi ni exam te ani ta ti hian zirlai ho te po ko exam hi an ti reng ta maya zir dan phung a in thak ta zirlai te tan tanlak le zual angai wangin hun ol atlema rong bola fe chwale telve na hi telve hi har sa time zirlai college zirlai te tan ti te tuna le kha kan zirdan kal phung le rong bol na hi in su boin ingayan kan zirna kalphung adanglam thu hi ju kan chianga chumi ni wanga ko san thalai po hianin he thu pui hi buatsaih ani po karing deuh nge a tun ma kum thum kum nikal ta vel khanin ko san thalaya zirna kalphung adang lama wang hian kan tla hniama
zir te po kan tlangniam ti te a om na mewa I ke kabenga hriata te ngai te po min sila engtin nge ma kan la kan an ti chu ta chuan ke chuan ka ngai dan pani om theya I chu ka ngai dan lo po kan soi tho nga tun ma I soi ang khanin ke ni ho zir lai ve nga kha chuan kum khata voi khat kan exam ko college na phei chuanin kum hnia voi khat kan exam ti la di ko me I a kum khat na kha chu ti mai deuh ania min ti pass mai a akum ni na thei patop in kan changa ti khan kan pass chua ka chuanin I kan pass khan ni maya a mai ro chu thei patopa I kalai huna khan dei angai thunga ata fe me mani zona te kha mani ngai dan chan ngai I zona panga somni mak somni pu thiam nge ngai dan kha tin chan ngai nge yang chi te kha atamani I chu wang chuanin zir kha angai tam mang renga lelama ve thung chuanin tunlaya chuan hei kan ko san thalai te mangan na deuh nia ka hriat chu semester system hi ni bering ka hria I hei hianin kan thalai Rawngbawlna mi ati claim chuan laman nei phana san tia adik na chinom min ka ringa amai ro chu atak taka ngai tu chian chuan kan ton le kan zirlai te le kan thalai soi tu te po kan ti soi mu du chu le angai thatu thalai azirlai ro la te ngai te po in du phot chuan tunain zirdan hi a ol sam to lu tuka abik takin tuna hianin ti ama zong ka chu semester ka chu kan tha thiam rak tho tur angai la tun situation tak ti tun semester bik te phei hi chu thathum hunoma thiam lo na man hi pakhat ma om don lowa tuna hian march ni khata class kan chana ni somni pasari velbora fast internal exam hal dona thiam lo na man om lowa chuta chuan anzir tle me ma tin june tha mei tha chu thum chu an exam dona an exam le ngal mai dona chumi ni wang chuan a hun hi arei lo tuka zirlai tai matan chuan class ha te angkal thata semester system chuan assignment an ti thata internal an ti that bok kha chuan marks som ni pangan mu thei ngala olsam devin I he ta kum hnia kan zira harasat te kan lo bai ha ta kan ti thin ang kha ngai to lovin an ti zo zum thaya chu wang chuanin I mi in pe chala in pe zir tak kan ka chuanin kong ol samjok in ki chuan ka hretlat maya ve tlat maya I anhial thein anhial du anompon anhial thei ka ringa amai ro chu keima ngai dana chuanin I azir hun toile khatiang ati zung khanin zir ati ol samjok chung ka hria kan hun lai chuan zirol samjok in ka hria chu ti zong chuan kan chang tayang a beng war thla khop mai hriat sual pal awangin thil ti tur om le Rawngbawlna kan lo tel lo thei ring ti na ale lama chuan ani ve pok ni pi pari pok hi han zole ka duwa fa ten kol heng nu chan hol big ni lo ma se nu te hian an mo phuna turan ngai tlang puinin a hriata Rawngbawlna le zirna konga fa te kai hruai ko wa hian I nu mo phuna ai ton hria de mo I Rawngbawlna pui te tanga I han I ngai tu let pon nu mo phuna le har san na to te min an sil te che ani e fati en kol ko a hian nu te hian mo kan phur bi hian alanga tin ki mo kan phur kan ti boka chu ti rol chon pa ko po hianin nu te puta hian fati hi anda na chin hi om be boka tiang ko nga chuan har sat na eng mo te chu a om chang chu om ve thina Rawngbawlna ko nga te po Rawngbawlna I chhuatul em line fate exam ture mo an zirna chung changa boipui ture mo te alo om hian than tur zok hi awang du thin ang reng khop maya amai ro chu pathian ron chung zela kan kal ro hi chuan thil hi alo fel mai thina
kalau experience be to chuan sang ni kuma khan central committee central Kohhran hi committee kan omlai ni a ta chuan July thla ni in ka sia khohaya Christian chung ko campaign le leadership training nei turin ho tu ten min ruata chuti lai tak chuan ka fanu te pahni in BA an lo pasa MA seat zon hun lai tak alo ni boxi a mi nu te mi pa te chuan phaira ma te an fa te seat tur boy puiran kal sup sapa ka fa te chuan kanu ingtin nge kan ti don si thi min boy pui ve don lo mi hei lu na tur te hi wang sia an ti a karil lu cha boy khop mai le lama ka Rawngbawlna ho tu ten khatiang ka koban ha khati puitlin ka du boxi le lama ka fa te kha ka mo phut na ni boxi ta chuan pathian hena ka tong trai ta a ka tong trai zo ka thin lunga thulo om chu aram le a fel na zong ma sa zong ro ti kha ni ta ni ti chuan engpo ni se kan tia exam khami application form chu kan han the lut ve ta eizawnna Mizoram University ate tin pi Silonga te mi kan mel shiat mi alo te ne na kan thon ta ka thian pa fanua thian le chong ne na kan thon ta ni tiang chuanin ka Rawngbawlna kha ti aram le fel na zong pa saturin ka thinlunga min shiat tir sia bang khan ka hnial ngam si lawa ka fate ka ngai to chung khan tiang chon Rawngbawlin kan kalta a ti chona toy zong in soita ila kan lo honga ti chuan ka fanu upazok chuan eizawnna le Silonga khan seat ka amutani MA seat ka anaw zok chuan eizawnna chau kan dila amuta a tiang chuan ka fanu chuan kanu Silonga mi hi Silonga hen ka kal zok ka eizawnna mi chu ka thian nu hi ka kiananga kan ho tu te hena sei sak ta che tia an lo har sa ve sian ni ka mun nanga kal turin tiang chuanin a thian nu chuan eizawnna muta ka fanu chuan Silonga chuan a lut ta tiang khan aram le fel na kan zon chon ke ni tan pol hlok na mi te tan ka fanu thian nu tan po mal som na kan lo ring te kha lo ni a chu wang chuan lalparin chana thil kan ti chuan engkim himin lo rel fel sak thina kan rin tak tak ero chu angaya a Rawngbawlna kha kan da number 1 hi alo tul hle ni ti kha khalai khan alanga chu wang chuan har sat na te chu lo thin ma se min sut kian sak thei tu tur chu lalpa kan nei lom ti kha kan thil ka thin lunga kha na tlian hle ni po trante hi zona han zol le kedwa machine ta na zirna poimo zia chu kan ngai thla chu to maya Rawngbawlna ta na zirna poimo na i thlir dan shet acha kamin ksia o soi cha om khop mai kha atira tangin zirna poimo dan te zirna om zia te kan soi nual to a hey a zirna lai te kan lut ve lokanga toy te in le khazir hrim hi kan serious lo riawa serious lo hanti doni la exam don te chu kan tang fu loi boxia chulai vel bora chuan Rawngbawlna tling khop Rawngbawlna ta na hlok khop hianin lekha hi kan zir lo dawin kan thria balance te siam thiam anga ya kan Rawngbawlna te kan mo phurna te chung kuwa Kohhran a khotlanga ramtan namtan le zirlai kan ni na la balance siam te anga chu wan apoi mo boxi a mihring shim chida kan thlang khan zirna hi chu khwale tui tha mi man tlak cherna turata na te ni a hey India ram kan zirna buai pui tu department te po hian an ngai to na chuan mihring siamna mihring tha cher chona turata na ni ti chiang khop maya aminga po Ministry of Human Resources Development and dia tun hei tun na hianin Ministry of Education tin an thlak thar na a ngai to na chuan man tlak tura mihring cherna ani chu wang chuan zirna hian Rawngbawlna thiam turin min cher turani kan le khazir thiam na te formal education ni pon non formal education ni point eng ang point kha zirna khan man tlaka Rawngbawlna turan pon Rawngbawlna thiam turin huan en kolani pon huan en kol thiam turin sanghavul sangakhoi sangadil siam ani pon eizawnna tlak le thiam na chungchuang nei thei tura kha azirna nena a thiam na kha a sengluangai ni ti kha
ka soi thiam karil ro chuan alian khop mai chu ma chuanin I zirna hian rongbol thiam turin min cher turani ti chu ka chhala ni te se Bút tròn tê hẳn soi chú cái bông thấp mày các ngày tua về đà na cái po he máu xia cái po he nim bục bal mua trăng à phình rau bụi ta này là viên ai gục ta pha ro phản ô pha pa vua omin ai gục ta fin na lệ thiam na zong zong azir kha khalaya Israel pha de shoi nan khan mang ani le hi pu chon ma hi kan zot ve le tiang Kohhran le thalai Rawngbawlna le zirna hian in nek boy chang nei I shem ani lo pon chulai chu engma soi turom lo I lo ti ni pon zona pahni na ka petel don chia zirlai te tan hian an zirlai po Rawngbawlna in man hi a thaim zirzo chu Rawngbawlna hi thil fu niam tu lai zirtir tu tom takin hetiang tong kam hian chhan chok ti ami mal tak pon ka sia engge ni I thir dan zirna le Rawngbawlna hi in nek boy chang chu tam khop mai chu kan to kan ni thalai te hian hun in ang te ani lo pon in ngai chil tak program te lo oma chu tianga chuan har sat na rang chu om ama ro chu kan hriat tel ta na tha a kan hriat a chu Rawngbawlna hi ni china kan soi fo tong khan hu ho Rawngbawlna ni chu ta chuan har sat na ka lo to ka zirlai chung changa te pon diang chu ta tak chuan hu ho Rawngbawlna ani da lai kha lo nang chuak ta ni Rawngbawlna pui te nen kan har sat na chu kan in eizawnna ti chuan asut kiang dan ha ve le ta thowani chu taka chu tu lai kan kal pui dan ani pathian hian man ruwa lo nei thiam khop mai khatiang zong khan kan har sat na chu om meu mai ama ro chu asut kiang dan ero om thowani ti kha kan soi tel du ni ti chuan apan ni na lai kha zirlai kan ni la hian Rawngbawlna kal pui tur nge zirzo nu lama Rawngbawlna hi kal pui tur ti lam hoi khan in ka ria zirzo nuwa in tong kai zo kang tia in fu te om fuwa zirlai ni lai chon zir Rawngbawlna le Kohhran thalai ang chia in man lo khatiang ang zong a sai kha tu lai hian hriat tur om fu ni ni khop mai tor tin han chang do ni la atir lam hat pu ma so ma ha da sei to Rawngbawlna chunga zirlai ni hi atheya ni atia hei kabula thu pu de vita hian Rawngbawlna ti hian da sei fia ati khung ka tia Rawngbawlna chu tel ve hi ani atia chu ti chiang hlei ka ria so chong kan bel cha du lo ka chu pathian ni nam bi hring min siam chana hi ama fak le choi moi tu rin ani chu bi wak chon min siam chan kan hriat phot chuan zirlai ni chungin Rawngbawlna thei Rawngbawlna chungin zirlai ani thei ti chuan Rawngbawlna ero chu rinom taka zirte thataka pas te poni thei kha chu hun local ze langin bel cha in Rawngbawlna po kha amo phurna po kha alonian tel thei ani ama ro chu eng poni se Rawngbawlna chung hian zirlai thatak kan ni thei ti hi I hret harang uti eng cha du ma bo kan ni han soi bel tu nei po kan nom bai thea puma pu panaron phar de zo zo puma pu hi bultan turin ka som to na hi han soi ho lok dang zirna le Rawngbawlna chung cha nga hian zirlai le Kohhran thalai ho tu te mo phurna in soi ho te ngo Kohhran thalai swai tu te mo phurna azirlai mo phurna kha tlem ra zong chu kan soi ta thalai swai tu chuan thalai te chu ti chuan ati turani chu ti program te chuan siam to lo turani ti te azirlai khan chu ti chuan ati tu ti thleng khan alenga ngai tai la point ni khat lek in soi du nei kan om chuan in puma point bul han khalai khan dia kan soi do chu tuna pu David pu chona mo ron soi khanin Rawngbawlna le zirna ti khat Rawngbawlna hi kan hriat tur chu du hun huna bol thelo ti la hi kan hriat da pui moin ka hria khonge naktu garong ka bol tem ti ngot kha theilo wa le khazina na kan soi ko pa khanin na rang kum nga rong ka bolang bie ka zong rong ka bolang ti khani theilo wa Kohhran nang te punania nga tin thala eng te punania ka pathian min ko dan le min ban du dan hun hi on ve ni chumi a chonin
khala ka kan sian ve nga in ka ria ka zir zo ka tiang ti ngop ni lovin chuai chuanin ka zir bok nga rong ka bol bok nga khala ni china kan soeng kan ngai thak nang tho khanin khami adjustment kha chu azir tu khanin ale rong bol tu kha thu mun tho ni awang khan khala adjustment kha chu asiam thiam tu ra ka ngai tin pathianin khati zonga arong bol tura in penana na chu zirna ko nga point mala somani ti tekin timela entina soidon taila ataka soitu pomitam takanom Hey, kan official diang tak tak ho. Hai rama IS kan. antam IS te pon tama tin hey hai rama kanom lai te pon zirlai ho research scholar tam takte winia suak tam takte rong bol na lama tel vereng tho zirna lama po tel leng tho ti kha so vain rong bol na hi du hununa a bol theilo ani tila kha kan chena pui moin ka ria kan soi sun som lok te ko mo soi ja i kan asan chu rem riawa i khami kan soi lai khan khami chin te kan re bun kha chuanin ngai dan fel lo pa te ya ngai hei upuk lung wan ka te mi zoin om zen ei vak lo lung mo ani tak chu mo le rong ka bola nga le kha zir bok nga ti top khan ani lo de ulek ani te bayang i asar face hetia pon lang de chon anik the tho amor chu i ronga bol du chuan atang shot tu ni extra pe tu ni ton ma kan zir tu pakha chuan i asoi thin chu viral ma le ha kan zira mizoram pona tu da chuan asoi thin chu pathian ni le kan in khoma min fuina chu in zir pui vai ho namdang in khom ve lo ten ni leng le khazir na hunan ne ya pathian nin atu thotan ne ya test internal test mo lo men tian assessment ang chika chumi ni chuan nangni na zana mo do na man mo de wen chiar chu le an ni leng lo zir te kha in tluk thelo re nang chu wang chuan i an nin dar kar khat an zir chuan dar kar nin zir ngai tiang de kha chu i kan ti ve ngai zir lai te hian kan hriat reng ngai chu Dai mark le in pek khang poi mo le ni. Le azona khan choi du nei kan omem zir lai le ko shan chalai swai tu te I mo na rong bol na tlong ta kal turin lai thu ta khan company kha than sai du nei kan omem Toi te in zirlai te kan thala soi tu te hian sa thiam le chu sa thiam zui turin ka duwa I an thei ni china khan min zot to khan ni thual na te po khan ni pa phone thaya semester system in ankal to ti thei hriat thiam puya ma ankal da nang ta khan ni to lo ti te hriat thiam puya tin exam te tam ma chuti rual chuan china ka soi non vek lowanga I enge ni ngai sak taka antia dom kang chunga an zirna chanem ngai pui tak chung sia rong bol tir thei dan kha I zong tuna hian ang kalpui tha in ka hrehloma I abi takin example kan pe mai te ang kan ko san thalai te hian an pe tha in ka hria chu atak te pon kan in chunga te po kan tonga I kan fa te pon ron dil thlap ani ano pang deuh te chu tiang te chu ani a khang te kha chhun zom ma moi tan ka ti I an ti turan ti chung zong kha an vila I chuan no pang te khan rong kan ron plan bol tir ve thei chan san ron pe kha tiang kha ti thei ula ti thei zel turin kan cha ve ni ko san chalai te At khop mai chu balansiam le adjustment soi lai ta kha a program siam te po a timing a mi exam line ni tiam chi te asan chu nu le pa te kan tang vek sia I khalai khan conflict kha te mayang du dan in lo kha am pal ve te ya adi khop mai khoi tu ten kan hriat thiam pui ngai ve ni khlai khan eizawnna hi a pawimawh khawp mai a ni chuna eizawnna pawimawhna te awm zia te kan ngai thla tawh a mizoram a pawhin mihring kan punga eizawnna a pung ve thohna chungin kan mamawh angin eizawnna hi kan chang vek lo ani chu chuanin harsatna min thlenem ti te pawhin ngei tuah a ngai viau mai a chu ti rual chuanin kan eizawn dan te dang ta then chu call center a ten thoka zana thok dei mai chhun an te ngai a
tiếng khan phun bị vốn tê lộ har sát em mày à heng à hiền mi in sung lộ chúa ắt chuan na thổ ngay về xia chú hoàng chuan kan eizawnna azir lo wang nge ka hri lova eizawnna hi chuan lam hantila tong kam moi lo ni mai theya i Rawngbawlna hlen chua thei lo chana chuan eizawnna kan pu changom ta phone in alang chu wa chuan eizawnna le i Rawngbawlna chung chang po hi i ngai tu fe ngai mai pi pari ngai dan hi han lak ka duwa i Rawngbawlna tu nia nu nia faten golbok ka tiang kha i sol khar na poimo thom bok ania i Rawngbawlna tu ni awanga mi chiang zong pon an na thonang zong pon i eizawnna konga te har satna kha engang nge i to ti ka hre cha khop maya tin he ma somale chante te le midang dang pon i seitu kan nei chuan i toite ten seina hun kan hom ton ani pi pare kan som ten ole eizawnna konga hian Rawngbawlna nen hian in har satna ka to hi pathian zara ka she shan laba chan chu kan Rawngbawlna kan eizawnna khani sira putan te khanan han sei to kan na thok kan eizawnna hi thanem ngai taka rinom taka kan tho chon Rawngbawlna ani tho maya e pulpit langa Rawngbawlna ringot thi Rawngbawlna I ani ber lem lava I kan eizawnna te rinom taka kan tho khan Rawngbawlna tho alo nia kan eizawnna te thanem ngai taka taima taka ho tu te thoi taka kan tho kha chuan Rawngbawlna a fe chwa hun le kal chuan rem I hun lo om po ni se ho tu te hena kan handil kha chuan I rem chang khamin lo ruat sak ve mai thin kha alo nia chu bain har satna ka to ka she em lova voi khat ero chu sang kha zakwa sam kwa paruk pum khan kausan hei se khom pui lian then zola nei tum khan kalve kan du sia kan ho tu te kan dila dik tak chuan kausan hei se khom pui lian hi Mars thla alo ni ta financial year le budget se son lai te lo ni a boi thla khop mai chu ta chuan kan ho tu pa chuan zirtop ni hian kan kal thina zirtop ni zana tan ani wang hian zirto hei kan boi se zirtop ni hi chuan kal lo mai la in rin ni kal la ti chuan motor te poi keng don ni ati atiang chuan kan in rem siam ta ni kan ho tu pa nen chuan ani point I khom pui khamin ngai pui mo sak tho na chungin office kha I kan na tul kha a she box se ki pon ka she tho boka tiang chuan lungoi takin in rin ni chuan ka kal theita chumi ti lo chu har satna I chu po chu har satna shan pa ani lem lova in rin ni ya I khan zana in khom manin kan I kan kal ta thowa chu ta ka thil ton chu I han ser lok kan du chu sial su dai kan han thlen son kong lai hian I nutling patling som ti rwal vel hi an lo lam lai maya mo kong min kian du si lo zan in khom kan du box ye ke ni khathlen man lo kan lawa ti chon kan driver khan kong sira motor khan helan tum ta lam ho kha ta chon putar pakhat an lam ji nga mi samtron ngi hian kong sir pin china khan bel te thi sen luang ya hi a han la chuak ta ni ran thi sen in an lo in thoi alo ni kan holama chon kan han na bong an in thoi na lu khal omani ta khan karil ro chon I no pan te ta tangin Sunday school kan kala kan thiamang tokin beginner tangin pathian tu kan zira ma silang te puitlin nuwa ran thi sena an in thoi tak tlat mai Krista thi sen kan thoi na ani aki chu Krista thi sen kha kan soltlen finance net sandam kan ni na turata na lo chuak ani ran thi sen angai to lo I khat I Krista thi sen kha kan tan voi khat chuak atok ani sia pi kha ka ngai to na khar kal thui ta me mai ni khom pui kal si khan ran thi sen in thoi kan bu kan karil ron na lu tu ka chu bain tun lai ring tu tam tak jing apo hian ma ni tu te mo ngai dan anga kala pol I claim te interact hi an lo om china khalai khan kan soi thui deu to ni chu I zona ba kha I makati ema wangin chu kan soi tel chu wangin kan tu le fa te kan en kol na chung changa te po hian nun kong dika kan hruai hi alo poi mo lu tu ka Sunday school thatakin an mani phak to ka nga thuan zirtira Sunday school kalti hi kan fa ti tan hen ti mak mo alo ni zia te ko shanina min en kol na hi alo ro pui zia te hi she thar zel taila ti kha kan soi bel tu ani chu uma soma kan zor le sam tem eizawnna le Rawngbawlna eizawnna le Rawngbawlna har satna nge ni to ka ti thaya tok lo ti thei buka
Saka zakwa sumko pahnia tuna ka eizawnna mek hi kan thok tana chuti lai chuan zaipawla Rawngbawlna kan nei ve lai ania thani pawh kan thawh hmain nithum leaf ngai ya Rawngbawlna chu ngai awma chuta chuan a hming pawh ka soi mai nga ama ka chawi mawina pawh lo ni ngal sela a hra tawh lo nga chung ten lo hria sela chuta kan ho tu pa ber chu Reverend Ellen ralte Tlangnuam ralte kan Synod Mizoram Synod ta chuan a khai pa ber te ji ngami ni tin sarkar a Synod Kohhran thil lo apo ramle nam chungchang ate po mi chang khai tang mai kan mi thiam ha san ya a ka khan min a phal lo trak maya ma se a phal lo kha lok na pani kan ya ni la ya chang a zir to li fa phal lo kha mani in pek na in atira kan tum ngai re reng lo thian dang pani te nen mani poisa le kim sengin kan chuak ve ta roya a phal lo na chana ka chu khati lai khan chu thani chau kan la thoka ka thian te ka phak lo lu tu ka lo wang min lo mangai wang jok kha alo ni atira chung ka thiam lo ni tin chu mi pial chu da chuan thlok na ka mule ta har sanna kara lok na ka mule ta tin manin pek na mangin Rawngbawlna te khan kan chua ve thei pa khami zai pola kan tel tuma kan kala hlok te ber tum ni hialing ka sang heng chu lo chun toy te pakhat sei ka soi lo thei lo wa thilin buk tok lo pathum ka tok ve to Kohhran le kan Kohhran le ka eizawnna le Kohhran chalai Rawngbawlna in su buai pathuma ti ngai ni khata pathum ma chu ka tekim veka ma se atop na bera ka eizawnna ka kala chu ta chuan katlai pal sata kan Kohhran chalai chu K3P ni ka soi me nga chu ta ka senior chuan K3P ber iron tlaya ati chu ka har sana to chu ni de umaya ma se kha atong kam kha me nei ma mi chu ti tang sota ati alo bo mang reng khop mai chu bak chu han soi em chu ka nei lo ve Putan te nghe hẳn soi về đuôi này mà sẵn đây nghe ít tổ nè kan soi ve nga hey ke ma chuan pathian khong ina zara ka eizawnna le Kohhrana chanvo ka lo nei ve ang pathian ina min pek ve ang Kohhran kaltlang min pe ve ang ten hi hanin su boy em hi awm lo nin kan thria pathian khong ina zara amor chu mi then khata hi chuan nge ni pathian soi chiat na rem cha lali su Krista soi chiat na rem cha hi mi then khata chuan alo om ve pal the don ani ti hi karel rohin om wang thina chu entir na han soi la ka hriat chian em a thlir na kan soi zong kar khan tlema a side bi de pon mai the tu na ka soi tum hi Kohhran huang chunga han soi atan chuan a chi ka in tharung de na a kan soi thowanga upa moya te mayang chu hey zirna na thokan ya zirna ina te chuan research te pon ti a thian te nen namdang te nen te ma se khachung zinga namdang vai te khachuanin Mr. Moya is upa unte maya mo kha na entir de chu ani kha upa te lo ni ta ka chuan lungphun te birthday te mithivuai te inkhom pui kan Kohhran chuan presbytery Synod ti kha akal fu khalongai ve obligation ti ve nge tur khalo nei si chumi wang chuan anni heta an ringar mai box sin namdang te chu khala khanin nge ni input kha research te zirna zirtirna te input kha niam dewani an ma ni mit mo kha chuan namdang min mo kha chuan chu wang chuan khatiang khat engemaw conflict deuh in herem lo deuh hi chu awm pal the mo ti lai kha Rawngbawlna tu te nuna hian a lo ring zawk hre kha pulpit a kan chu soi ai chuan ti te ka ngai tu an awm thin ani Putan te hẳn soi cho thil poi mỏ tất cái này zirlai te pon an zirlai le Rawngbawlna an buk thiam angai
kan ti rol khan rongbol tu khan eizawnna pawh kha a buk thiam angai chu pumoi chu ti taila ama lo midang kha hun mang tura som thei an ni ve thawam sia a then te kha lo pha ve ta se ti te kha ril ro chuan a lo om mai maya soitur tam tak ala om thei rualin I zona ang deuin thil hun top lam te lo hnai ta ila I zona ang deuin hanin zot ta ila puma pui bo ka bul tan turin kan som le anga soi liam bo kha a thei ni ti kha shata ila eizawnna na rongbol tu ni lan chhuah tir dan tu engteng ni ang le puma pui kana ma kana ron soi zuk to pi pari puna ron soya rongbawlna ri nom taka tho te khatiang te kha aron soi ta chen kha chuanin kan rongbawlna hi ani lo kan eizawnna pathian rongbawlna ni ti te tunlai a hian ari ta zo mai enge ni kan ngai dan eizawnna na rongbol tu ni lan chhuah tir dan tu enge ni a kan hriat ai ama sabera chuan marka bung som paruk chang som panga khanila thil siam zong nena chamchin thahil ti khanita khamenia wang khan kan ha thona hmuna khoi apo engna po kan thok thei khata poimo akhachu enge kan na thowa kha engna nge kan tho engna hinge kan na kha ani na tu dik tak angin kan thokem ti kha ni china kan soi tong khan engpok ring tu te acha chu ring tu sar kala kan soi ne wangin ring tu te chuan engpo ti la pathian ro puinan ani tu ra ni ti lai kha khamia khan kan chian phot angai tin enge midang lambi kan ni zia hi kan riat angai bukani chu mi pon an riat angai enge petara thon khat bung ni chang ku a chuan nang ni zong chithan lal pui thiam ho mo nam thiang lim pathian mi tenge in ni sia ti lai hi khami tur khan mi min hu angai ni chumi tu chon ke mani kha kan chian angai ya enge kani tia kha kan chian angai tin point pakhat na kan soile do chu kan rinda hian kan chian angai ni chu mi ten min mo kan che dan kan tong kam kan ha tho dan thrim ma khan helai ni china upa kan han soi upa moya timayang kan han soi na chana po kha ale lama chon rongbawlna le kan nga kan tia hianin ale lamzong aton hianin chuang lama siam ve thei tat mai ni a rongbawlna zong pon ka rongbawlna chu tiang khatiang ka buai si emo kan ha ka buai si ti khan a khoi zong po khanin enge kanin tha tham emo entinge ka tiang excuse kha kan siam the ni kha rongbawlna dik tak ani khel lo mai the kha apoi moin ka khia chu wangin enge kani ti hi kan sian apoi mo tunge kani ti kha pathian thu bok bible chang kan soile deuteronomy bungria chang ria ta hian sumle pai de chua theina petu che uchu ama chu ani zok asin tin bible kan honi chu wangin helai hi chu kan ha tho dan le ke mani nu ra khanin rali so mer alangem ti lai kha poimo ta chu a thei lu tu kani kan ti thelo chan pakha thi chu enge kan hlo thon wang emo kan za de wang te poni 14 no ani 14 ani atop nan chulai atop nan ti mai le hemi bi ka hian hey max lucado country in karinga bible commentary ziak tu te ponia tin thu soi tu te ponia tin christian thu ziak tu pakhatina soi hi chu enge ring tu emo pathian fa te kan ni ti hi chu thu dang ani amaro chu mi ten ani chu ring tu ani pathian fa ten ni ti chu adang le dei thung ani tia soi hi adi khopin ka ria chu wagin mi ten nen ting e min mu dam tia kha ke manin kan nuna kan na thona kan chet na khan kan che zia te kan tong ka ma te khanin lali so melan hu tur ani chu thil thei ani amaro chu ke mani kan za wang te min hu setang ti kan lo wang te hian kan tilo 14 ti lai kha eizawnna na rongbol tu ni lan chhuah tir dan chung changa khanin soibel tu nei kanomem kahma soi khanin a pathian thu lampang khachu a soi hnem to lu tu ka khati zong lo khanin tunlaya tak hian kan thalai te hian an hrato lo zawk mai theia kan level pui te kan phalo ti te
eng mo hi omani kan na thona hin kan lungoi lo ni tin kan lungoi lo chan te poi then chuan kan nei a chu lo a te tin na kan thiam tok lo wang te chu nga wang chuan kan na hi i kha mihring lak taka cher chuana le hlo tin na bul khatiang kha ani theilo pha thina chu wang chuanin Rawngbawlna kong bak pi lama Rawngbawlna pot ati thei thawang chu lungoi taka lim taka thiam taka mani phak to ka in buatsaih na kan thaw hian a pathian thu a Rawngbawlna tu zia em ani ti kha kan chei bel ve du ni soi bel tu nei kan ong to lo chuan kim tan hun rot ani angin soi tu le ngai tu thupui tam tak chu lom ma se kan ti ho na hun hi ti to balo ngai ta a ring tu te nu na thil poi mo pathum Rawngbawlna zirna le eizawnna chungchang kan soi ho na hian thlir tu ten hlok na lo nei thei se kan du tak zet ani pathian chuan Rawngbawlna turin min dua chu tianga siam chu kan nia chandam kan ni bok chu Rawngbawlna thok tur chuam ni tina kan in zir a chul ani eden bo chian na awangin pathian in thlan tui fara na thok tura ro are langin rim takin eizawnna na kan tho angai ani hemi hi he thil pathum hi kan kalkop tir thiam lo chuan har satna ring tununa chhungkwa khotlanga alo thleng don ani kan hun topnan sindi lal than puin hun aron hanga kan lome